kau ran sang ni mai la Pathian pakhat kan betlang veka mahse sakhuana dang Muslim rin na pon lama Sakhaw ho tan chuan engma ka soi sak thailo a chan chuan ni hian an Pathian biak chuan mu theya mahse keinin kan biak Pathian chu kan mitin kan mu thei velo amaro chuan nunga ni ti kan resi ni kan Pathian biak chu in angalom Pathian inang chu kan bialom Islam hian Pathian kan biani tin anin chala mahse engkim siam tu Pathian hi an biani chuan kan Pathian biak hi ai nang ti nani an Pathian biak chu keini Kristian te na kan biak ne na in ang ti nani Islam rin na khovel siam tu Pathian om ti in ringa chu inin chal dan ani chu keini po kan rin dan chuan kan Pathian chu he khovel siam tu hiania chu kan Pathian chu keima ni min siam tu ani chu tatang chuan kan Pathian biak hi ai nang ti la kan ti solom love atiani he Kristian pa hian he thu hi pom lo te kan omani chuan han soi teule ti chuan puan var khum tu nu hian he hi ka pom zong ani lo engtin nge Pathian angkhat kan bia tia in soi theini nangma ni Pathian chu isua in tia lalpa ka choi moi che isua ka faka che in tia he isua Jesus kan Pathian in ti keima ni zol ne ni keima ni Pathian ro mu thailo mahse nangma ni isua chu ngai sak le shremania tin cross an kheng bet hial ani kha ni mahse la keima ni Pathian chu kan mu thei velo tin keima ni Pathian chu zol ne ani bok heklo kan Pathian hi zol nei tin kan ko velo kan Pathian ma keini chu chia hlo mai kan ni chu wangin mi hring chu eng wangin e ka Pathian ka ti thayang ni ti chuan ko hring hanu hian tian alo chang ve ani hi Kristian ani I son ti hian a soi keima hi kong le thu tak le nun na chu kani keima kal lo chu tu ma Pathian hnen an thlengai lo Kristian kani na tangin hei ka rin dan ani I son hnen a kan nun na kan hlan photanga ya ama kan rin photanga ya I so chu Pathian fapa keima ni min chandam tu ania chu nang mani lo rin dan I so hi zol nei mai ni ti nen chuan ain letling ta phok mai ni engwang chuan nge I so hi mi ti chi ai tur khovela lo kalang ni ani chuan ti hian a soi bok ka hnen a tang lo chuan tu ma pa hnen an thleng lawang ti ni chu wangin in rin dan hian om zia nei lo lukhum var ha Muslim hian ti hian a ron chang vele a tunai thu soi kha ka pom zong ni tlat lo kan Pathian bia ka in angani in ti hi ka ring tlat lo ke chuan keini Islam rin na chuan Pathian pakhat chia kan ring ilaha illallah Allah lo chu tu ma Pathian dang anom lo ti chuan prophet Muhammad hi Pathian mitir zol nei Muhammad hi zol nei iswanen angkhatani anin ang chia iswa hi zol nei ani ti hi keini Muslim chuan kan ring nget burani iswa chu kan ring te meu mai amaro chu Pathian ni lovin zol nei mai ni mahse nang ni chuan zol nei te Pathian kovin in kova statement dang kan lo hriat fo pakhat awma chu enge pa fapa tharau thiang lim chu Pathian eng za nge in nei ni chu wangin he thil hi karin zong ni teu lo mai kan Pathian biak hi ang khatani ti hi karing o zong lo mai ke chuan aron ti ta piap mai ni he Muslim pa hian ti chuan pastor hian ti an aron soi vele a keini chu kan Pathian hian kongthum cheina in lara ein soi fia mahse an ni chuan hei hian hrethiam lo hrim an mani na iswan lo hriat vedan chu zol nei mai nia adika dik chuan iswa hi Pathian ani fapa angina in lar mai ni zawk fapa angina in siama khovela lo chuk mai ni zawk engwanga khovela lo kal nge ni kan sual te tleng fai tur le min chandam tur lo kal ani khatia khovela lo kal kan mu thei wangin Pathian ani lo tina ni lo ama chu Pathian ala ni reng athu chu ti sa chantirin mihring angina lo pianga he hi kan Pathian thil ti thei zialan na pakhatani ti chuan tharau thiang lim chuan na thok renga khovel siamani lai tangkhan Pathian tharau chuan na thok renga ingai tona I thluak khai hmangani chuan nangni chuan tharau lama hriat na eng main nei lova nangma ni fin na chuin tuma chu wangin I soi Pathian ani ti in hrethiam lovani om zia chu Trinity ka soi du na ni mihring na nen chuan hrethiam ruala ni lo soi fia thiam ngai na pa om heklo Quran bung za le som pani a chuan ti hian a soya Allah chu pakhatani ani chuan a hring chuak lova hrin chuan ei heklo chu kan Pathian Allah ai ropui zawk chu tu manom lo in sakhuana chu nang mani sakhuana nia kan sakhua chu ke mani sakhuani in anna pakhat ma kan nei lo kan Pathian biak lai nang heklo kaming chu soliu ala te jiu al fulani ni Islamic rin na ka zirtira tin cleric kani bok isu hi Pathian ani ti ka pom thei lovani an mani hne na tang kan lo hriat vedan chuan Pathian in khovela hmangai ema ti chuan a fapamal nei chuna pe a Pathian in engtin nge fa chu pek theyang ni an hriat polna sa hle mai mi an ti chi ai ani chu wang tak reng chuan ani ka ring theilo
Pathian mun khat kan biani ti hi ka ring thailawani Isu hi kan zol nei ania zol nei Isa Mary fapa ania Mary le fapa Isu chanchin bung khat topa omani Qur'an hian Pathian chu chung nung berania Pathian angkhat kan biani ti ka rin na chan chu tuna tak chuan Isu hi ka soilovania in zona kha Pathian mun khat kan bia em ti khania chu wangin Isu le tharau thiang him chu kan da that photanga ka soitum tak chu Pathian mun khat Pathian pakhat Allah in ti po hi Pathian ti namai ani lomni tuna ka soi hi Pathian leile van engkim siam tu hiani chu wangin in Pathian biak Allah chu he universe siam chuak tu hi kan Pathian Allah chuani in ti ani chuan nangma siam tu che khatiro oni e chu tak reng chu lom kan ti ni Pathian angkhat kan biani ka ti chu ani chu thiani chuan eng wangin nge Isu chu Pathian ani in ti tlat sini nilo ngoi lok te tuna chuan Isu chu kan da thariang ka ti kha ngoi lok te Isu kan ti chu topic ran dai ani Isu kan ti hi chanchin soi tur tam tak kan nei tuna kan soi mek chu engkim siam tu nang le keima min siam tu Pathian hiani chu Pathian chu nangma siam tu ani ti ringa tin chu Pathian vek chu he khovel siam chuak tu chu ani ti ring bok ani tiro ringe chu tian chuan kan Pathian kan biak hi nangma ni Pathian nen ang reng alom le Pathian pani kan belo Isu lo pian chua dan khai ring lo poni mai thei ka hrethiam che amaro chu tuna hian siam tu Pathian kan soi nia chu wangin Pathian angkhat kan biani coming to God's love angel ani tin ke hi Kristian kani tin clergyman kania businessman kani telbok Pathian angkhat kan bia achan chu an tong trai lai ka mu fawa an tong trai dan le kan tong trai dan point ang khop mai an mani tong trai dan le Christian dik takte tong trai dan hitle mai in an nan ne Muslim te hi ka za an tong trai lai te ka mu hian hetiang chia hi ni ka tong trai dan tur chu ni ve ni ka ti thin chu wang tak chuan ni Pathian angkhat kan bia ni ka ti ni Isu hi Pathian fapa ni ti ring lo ma se kan Pathian biak chu in angani kan Pathian chu Allah hian ni tia kan soi khan nang ni ro chuan nang mani Pathian chu Isu hian in ti boxia Pathian tin soi hian Isu hin soi tel zela tin nang mani Bible chu zia chhuat chopania ke mani Quran buero zia ni lo avamak velet ro in Quran hi zia ni lo mo avamak om ve ni lo ka soyom zia chu zia chopani lo kan Quran chu zol nei manga Pathian in la na Pathian in puan chuana ni chu in thu puan chu zia chhualom adikem Bible chuan thuthlung hlui le thuthlung tharate neya King James version ti te chi sang in neya ke ni Quran a chuan chu tiang chi sang am lo pakhat chau kan nei Bible chi sang in neya chu ti chung chuan Pathian angkhat kan bia ne in tia adik thailo kaming chu Saliman Amina tania Muslim kani Muslim chung kwa piangin ka seiliana eng wangin nge khathil kharin ni achan chu ka ngaihdan chuan an mani rin na hruailu min tumani mai the achan chu ke chu ka ngaihdan chuan Pathian angkhat kan belo reng Isu hi zol ne ani ti kha in soi nia ke ni ro chuan Isu hi Pathian fapa ni ti kan ringa achan chu Isu in ti hian alo soi nuala ti hian min hrilani leilung pian hmain ko om to ne ti leilung pian hmain alo om dai to ni ani chu thu ania keima min hutu chuan pa po muani ati Pathian fapa ni chian zia chu mun sanga in tarlang chu wangin nang ni na Isu hi zol nei mai ni inan tingot mai hi adik thailo ani chu Pathian fapa ni a Pathian ani bokani entirnan ti hian kan soyanga chu ti chu zol nei po Pathian ani ti na emni Isu hi zol nei ni lo Pathian fapa ni tin Pathian ani telbok ani Isu kha tu hrin chuang ani mare ni Pathian mihring pian phung anga lo kalani mihring anga ran siama mihring anga lo changa ama chu Pathian in tarlan nani tekhinan ka phone mangin thla ka lo lata khatia ka phone atanga thla ka la ka wang khan ka phone chunga ka om mi tilawang tiro amaro chu ka phone ami kha keima picture keima thla kani tikhan min hrethiamem Pathian in min tran pui don ani chuan mihring anga lo chana ngai ta ni keima ni anga rilru lo put ve nga ya kan ngai to na anga lo nei ve nga ya na atwar theya mihring tena kan tor thei ang zong chu atwar thei ve ni a hre thei ve ni chu chuan Bible na lo soi chu ron ti fam kim ta chia mai ni tekhin na dang tui mangin kan peleng cheu tui hi liquid form ani a khal lo chu tui ani tui kha solid form ani chuan vur thlang ani le maya vaporized form chuan tui hu ani le maya chung zong chu mun khat tui kan ti vek mahse landan chi sang om ihria thiam nge ka be se chu wangin pa fapa tharau thiang lim hi Pathian an ni an pathum khan mun khatan ni Trinity mahse chi sangin anin lantir
Pathian in ama an puin min siam ani ti hin ringem ani lo le Pathian an puin lovin chidang daina siam zawk țawm ni chu eng tin ngai hriat thei Pathian in mutoem takhan lo chol lokro lo ngoi lokro kan Bible a chuan ti hian in ziaka hei in hnialna na ka soini lo mahse thudik kan soyenge Pathian chuan mi hring te hi ama an puina siama nangma tuna thunge po kha Pathian siamini ala ang chia siam chuaini nang po I hrethiam mayam mi hring siam dan hi in Quran in ang tin nge soi ka hrelo ama ro chu hei hrethiam la ka duani Pathian an puya siamini tuna hian min mu thei ani chuan Pathian in mu thei chati nani a chan chu ama an puya siam kan ni tlat tuna hian ni thothea chu Pathian wang vekani I ka kha tong chuana nai mang thei ni chuan Pathian in a be thei chati nani I bengai hre thei ni chuan I dil na te ka Pathian in a ngai thlak sak thei chati nani chu te ni chuan middel te hi enge om ziani an mitadel sia Pathian in a mu thei lo ti naim ni khomu thei lo te beng chet te hi kan soilok thengem ngoi ro Pathian in khovela siam khan in le khabu khana tirin Pathian in khovela siam ati omem ka hrelo mahse Pathian in khovela siam khan Pathian in mi piang sola siam chuak lo Pathian in middel siam lova beng chet a siam lova Pathian chuan mi hring te chu ama an puina siama tuna hen khoya tanga middel te lom ngen ni beng chet te lom ngen ni heng zong hi swal wangani khovela chiat to wangani heng zong hi Pathian nei mi ni chuan engkim mai chu I hrethiam vek mayang Muslim te hian an hrethiam theilovani ti ka ngaihdan ani an hrethiam du lo ti zawk ila ka ti fuang ka tel lai khan Muslim compound a kan chenga khati lai khan Kristian om chun chu keimani chungkwa chau kan nia keini Kristian te na kan soi zong chu an hrethiam du lo adik chia chuan thil hi hrethiam du lovani chuan hrethiam theilovang amaro chu hrethiam tum rana ngai thlani chuan hrethiam ol tuksi Prophet Muhammad hi in Bible chunga om lovani ti ka hria ka hrethiam ani chu zol nei chak takania ala chia lo rin om takani nangni na kan Pathian biak ai nang in han ti thlaringot mai hi mahse Prophet Muhammad hi in Bible om lo ti kan hria adikani zol nei isu hi kan Qurana oma tin ani isu hi zol nei dik takani ti kan ring an mani Bible a omani ka ring ani mahse an pastor tam takten chulai bung le țhenawmte chu an chiar du lo kan zol nei Muhammad a omna bung le țhenawmte chu an chiar du lo ati vetlat mai kan Qurana chuan Isa le khabu tin kan kova zol nei Isa ming chu indirect devin an chiar saka chung chu an pastor te chuan that devin an hril fia lo thin chu kan oyang ti be se mo chu ti chung chuan Isa hi Pathian ani an la ti chewa hi kapom theo zong lo mai kan Qurana hian zol nei somni panga la ya oma chung zinga chuan Isa chu om ve ni zol nei Isa kan ti tin zol nei Muhammad a po chu ta chuan a tel ve zol nei Abrahama zol nei Davida kini chuan Dawood kan ti nang ni chuan David in ti Yusuf kan ti nang ni chuan Josepha in ti le heng zol nei zong te hi somni panga lai an ni Qurana in ziak vek an ni hi zol nei vek an ni Pathian an ni lo chung zol nei zinga zol nei pakhat chu Pathian in an ti ania hi kapom theo zong lo mai le lam te shrem hunan kalang ti hi karin dan ani Kristian ho chuan ban an pharta vek mai meidi la hruai an ni vek dona an khongai thlak ka ti hle mai meidi la an tlak karin na chan chu hei hiani a chan chu Isa Christai Pathian fapa ni ti an ring lova Isa hi zol nei mai an ngaya ani chu mi hring fapa ania pastor ania engkimani amaro chu thil pakhat an rin thei lo ero chu Isa hi Pathian fapa ni ti hian ring thei tlat lovani sakei bak nei chuan ke la hring thei lova Bible chuan ti hian a lo soi Pathian in khovela hmangai em ati chuan a fapamal nei chuna pe a chu Pathian nge mai chu an manina Allah an ti hiani ti hian an soi fia taila thang Allah chuan khovela hmangai em a ti chuan a fapamal nei chuna pe a ama chu tu po ringa piang an boral lova chatuana nun nan nei zawk nan chu mai te chuani Isa hian rin lo wangin meidi lan tlang ti ka ring tlatani Isa hian pom lova an mani tan chuan Isa hi eng mani lo he thil hian min tina ve hle ani ke po hetiang taka min tina tur hian ni lo sin male adikalom shrem hunan tlavek don ti hi karin dan ani achan chu Isa Christan ring lova Bible a chuan ti hian a lo in ziaka Isa chu kong le thu tak le nun nani ama kal lo chu tu ma Pathian hnen an thlengai lo Isa an ring lovani chuan meidi la tlak an hmaba kani Bible a in ziak vekalom mahse ke chu shrem huna ka kal lovang chu ke marin dan mai ani tian kan soiteang Kristian kan ina tanga ka hriat ve dan ani ke chuan Pathian ka ringa meidi la ka tla don lo meidi la hruai kan ni don lo
ke marin dan mai ania amar chu mei dilan tlavekang ti hikarin dan ani apoi mole masabera isu hi anma ni chandam tu tanan pomlova ama nge na ke hi chu chukani ati po chuan ring du lovania Pathian fapa kani ati Pathian ti na nia chu po chuan ring du lovania chu wangin mei dilan mabak vekani tu po ama ring lo chu ama kan ti khan isu Krista ring lo tu chu mei dilatlak vekan mabakani ti hikarin dan ani ke po isu Krista an ring lovani chuan an sual na ti chu tlen file ani lova sualin ala chen chil reng ti na ni Pathian in mei dila thlak tur te chu ama ring du lo tu tele sual na nei mi te chu ani chu thisen for cross an khen be chuan ring lovani chuan mei dil chuan mabakani sual tlen file na turin thisen na pawimawh ran thisen mai na in tlan thailo ama chu tu po ring du lo mia piang chu mei dilan mabakani mai he hi thu dikania amaro chu isu Krista anan ring du lo hi poi ka ti tak zet na ka ti anni chuan isu Krista chu engwangin nge Pathian fapa ni thayang anti Pathian chu khovela lo chu thlaina rai ni lo ama thuin mi hring chhul chunga chona lo luta ti chuan Mary chu ti rai lo nia chu Pathian chuan engkimati thei vek ti chuan chu fapa pa ni na chu ala ta ni chu wang tak chuan Pathian pon ti na soya ka fapa mal nei chun atiani kha nei chun te fapa tam takane ni lo pakhat chau nei chun ati he in hlan na ropui tak hi ring du lowan ni chuan an sol na te chu an ma ni ala țawm bangin alakal san lo ti na ni tin an sol te chu ngai damani lo vanram po an ta ni lo an lu thailo he ngai dan hi pom thailo zong in han soi ve teule ti chuan an ma ni po chuan ron lang le ta Islam ke ma ni rin na chuan chu tiang chuan min zirtir velo kan rin na chuan chumi te chu mei dilan kalang ti hi kan soi thailo kan soi thiang lo ke ma ni hi mi hring siam tu kan ni lo kan hrelo engwangin nge an ma ni chu mei dilan kalang tia in soi ni voina thil dik lo le thil sola ti ani chuan nak tu ka in thlak the sin engwang nge chumi chu vanram akal lovang mei dila tlang in ti ni kan Quran in min zirtir velo chu tiang Kristian ten Muslim ten tan puya Kristian ten mosque an siama chu ta chuan Muslim in Pathian an bia an soi zel dan atang phei chuan Kristian te hian Muslim ten hen hian choi tur tam takan pe an chu dana phei chuan Muslim ho ai main Kristian ten Muslim te hi chon pena sa zawk an ti yingka TNT ke la lo la bu fai tam takape bok social media po pho chuak na sa khanu kha Muslim hovin mei dila tlang ti tu manan soilo chu wangin nang ni na nang ma ni rin ang pam du lo mi chu mei dila an tlang ti kha ka ring thailo adik thailo tu nge mei dila tlatur chu Pathian chau khian a hria kalome adik ve viau mai chu ka pom dan ni ke pon chulai te chu tian an soi taila sakhuana dang wan tu tai paradise an kalang han ti taila tin chu pa chu Christian lo ni bokta se mahse nung changkha thalowa zu te ina swaltin renga khoya mi hriat lo hlanin a rukin a che boroa mi felani lo chu mei dila kal turin ti pa chu pon lam landana chuan mi fello mi swala ni mai the mahse chungri la chuan Pathian ringa Pathian en anin nai hle a nangmani Pathian thuring in ti em biak in chunga dar ka somni pali lai riak te aipon Pathian en anin nai zoka chuti chung chuan shrem huna ka langin lati cheu don em ni ti chuan pastor hian nilove he khovela hian khoya ngei kaldon ti hreturani I so chuan ti hian alo soi ke hi thu tak le nun na kong dik chukani kan hne na tang lo chuan tu ma pan hen an thleng lovang tu ma ati he thu dikani he hi pom lo the ani ringot lo kan Pathian biak hi inang ani an tia mahse chu min huwa chuan an ni chu mei dil an tlang min ti le dai boxia chu ti ni chung si chuan kan Pathian biak hi inang mahse nang ni chu mei dil in tlang min ti dai boxia adik chia chuan nang ma ni po mei dil in thladon ani a chan chu Pathian angkhat kan biani in tia mei dila chuan kan tla ho dial don nia zohana bungthum chang som paru ka tanga som pasari chang som paru ka chuan ti hena soya ama ringa piang chuan boral lovanga chatuana nun nan ne yangati a chang chhun zom na khan ti hena soilea ni mahse ama ring lo tua piang chu thiam lo chanti ran niang thiam lo chanti ran ni to ti na ziak an tan ro rel sakani to ti en ziak chu sola tanga tal chhuwa dan chu har salo a simple lutuk ring maila ti chuan chandami niang ti chuan vanram chu in ta ni mai donani he thil hi ka soizong point ka trim war mai na ka tiani a chan chu he thil hi thut takania dot eng matelo mi pa kani ka in hre chiang angin ama ring du lo tu te chu mei dil an tladon ti hi ka chiang ani poi ka ti le ka ngai tu chu in sakhuana khani lo karil rutina zawk tu chu Pathian bia ang taka in chal Pathian ti lom tum
ก่อนนี้ลาสจวนมารินดานินPathianสุตีลอมาตุมาติจวนนั้นเห็นPathianรอนินลาร์ตามีฟริงมาจวนมีเฟลตะกันยันนี่ค่ะเอ็งกิมาติเวกซอมลวันเอลPathianเห็นดูสักบีเกมนี่จูตีตูร์ขบนี่นิมมาเซอันนี้อังขจูวันรามันกัลดอนลติจวนนั้นเห็นทุดิกชิลฟิอาตูรินเปเตอร์จุตีรนียเปเตอร์จวนชิลฟิอาตานี่ติจวนก่อนนี้เลสวลิมตามันนี่ค่ะอามาไงดานะชาอินตีนัตเตเฟลอินตีนัตเตมีฟริงไงจวนเฟลตุกเอ็งกิมาติเวกมาเซข้างมีฟริงไงเฟลค่ะPathianไงจวนมีเต้นมีบอลหอบปนเซนนังกายอย่างนี้อ่ะเกมมานี่มีฟริงมีฟินน่าชากันเราอินตีเวค่ะPathianมาจวนเอ็งมานี่เราอดิกเทเราวันรำกัลน่าตัวปอนี่เราค่ะกันทิลชาติซองเตวางเฮียนกันอินชวนพุยวันรำกัลตัวกันง่ายชินมาเซจุติไลเมกชวนอิสุคริสต์ให้กันไม่น่าสักกันไปฉันดำน่าจุกันนอแล้วนี่จู่วางจวนPathianมินป้อมไทยดอนเรามีนะPathianตีลอมตัวมาอามามีฟริงมีชนะชัดจัวมีฟริงแต่ไงทิลชาซองเตียPathianตีลอมตัวมาเบยตะเฮียนทิลประคัดลำเชียนนี่จู่ยังไงจู่วันทิลชาติซองจัวชายอดิกกันสอยเซลล์มาเซทิลประคัดเชียนเทงิลจู่จ่าเบียนี่วันรามันลูนะตัวจ่าบีจวนเทงิลตลาดนี่เฮ้ยเฮียนั่นนี่มินตินานี่นังมานี่เนี่ยฮันฮาร์สันน่ะเอ็งมากันเอลกับมังไอเจ้ากังไงน่าเจ้าPathianตาน่ะเทตอบินสัวให้กับมุดูเจ้านี่กันวายวันรำคือกันลูกกันด้วยนี่วันรำจู่รังกัดจักเล่นุเตตุยลวนน่านี่อ่ะจู่รำมาจวนฮาร์สันน่ะเอ็งมาละวังจราเลหัดเชียลน่ะป้อมดอนโลขัดอย่างที่ข้าสอยตัวรันนี่เราโมเลยอาฉันจู่อังขัดกันเนี่ยปุ่มขัดกันเนี่ยกันȚhenawmteเนี่ยเอ็งวางเงี้ยแหงไอตัวน่ะไม่ดีละกันกำลังตีไงตัวน่ะเห็นในตลัดนี่สุดอย่างทิลจู่ไงตัวรันนี่เรามาเลยเอ็งวางส่วนเงินแม่เชียดง่อยแต่แน่น่ะไม่ดีละอินกำลังอันตีไทยนี่อดีกเราให้กับป้อมไทยเราไม่ดีละกันทลากดอนและดอนเราจู่Pathianเชี่ยน่ะเชียตัวแต่เช่าปอยกันรินให้กันจันนะมาเสียให้ทุดีกันนี่ตีPathianมาก็ชิลังเจ้าให้ที่ละวางที่เห็นก็จัดสวกเล็กPathianนี่น่ะมีแต่รอนหลอดหุ่นอมแวงไงละก็ตัวนี่เกิดจู่กับเราคัลเตเรงอังกัลน่าจวนกับเราคัลดอนจู่ไม่บ้ากับมุสลิมกันเนี่ยเกิดจู่กับคัลดอนขบไม่ที่นั้นเราสอยเทรนมีเฟลแต่จู่วันรามันคัลดอนเรามีชันสวดแต่จะวันกำลังตีนมีเฟลกันเนี่ยทิลชากัตียPathianกริงอิสุคริสต์กริงอามาเราจู่อิสุคริสต์กรินโลวังเซวินวันรำกัดเล่งไทยดอนเราตีกัดเชียงนี่เฮทิลหิมมักกัตีนี่อาชันจู่กัดเชียนแต่มีเฟลตักอันตมากับเมลเชียดมีเฟลตักอันตมาเซจู่มีชิงนัลมันทิลตีชัดนะอันเฟลนัดเดวังอินวันรำมันกายดอนเราตีกัดเชียงเฮ้ยเกยมาสวยเนี่ยเราอิสุคริสต์สวยนี่เกยมาจังเราจวนวันรำมาตู้มันกัลดอนเราตีอิสุคริสต์สวยนี่เกยมาสวยนี่เราเอ็งอังขบเฟลินทิลชาปอเราตีมาละอิสุคริสต์ริงเตลวันนี้จวนเอ็งติกกะมาวันรำมีกายดอนเรามีปะขัดเอามามิงจูเชคอิบราฮิมเนียสอันนี้มีแต่จวนเนี่ยนะเรากลินเฮทุเฮียนจอดอันนี้นังเลอุสมันดอนฟอดียวฮีPathianมาตัวไงทาราวมีจอกเซลตีนจอดตานี่อันนี้จวนที่เฮียนช่างอุสมันดันฟอดียวฮีเกยaiinทาราวมีจอกอาฉันจวนนี้จวดเทียมุสลิมรินน่าเทียนี่อาทีดันข้าชานี่ทิลชาติไล่เล่มีเฟลตะกันนี่ไล่นะบอระละเฟลไล่ตะกันเทียนี่วางอินวันรำกำลังเกิดจุดตัวน่ะเฮียนให้กะละนุงกะละดามาอันนี้จวดเฟลไล่ตะขานะบอระละลากบวันนี้จู่วางอินวันรำกัลดอนนี่เกิดจู่ให้มินันุละกะละดามาล้อมกะละนุงล้อมตีนัดช่างนี่เอ็งทีนั่นเงี้ยก็เถียงกันเชลอมเสียจุดตัวนั้นนุงดามาล้อมเตหีขอยางเงี้ยกันกัลดอนตีตู้มานันเชลอาฉันจู่เกยมานี่เขาตัวนั้นนุงดามาล้อมเตหียนกันทีหุ่นขอยางเงี้ยกันกัลดอนตีตู้มันกันเชลทิลชาติเตเลอันทีไล่ตะกันมีเฟลเตจู่มุสลิมันนี่บอกจวนปาราไดจวนมานี่ตานี่วันรำจวนมานี่ตานี่จู่วางอินมุสลิมินี่มาจู่ที่ตุ้มสว่างเจอันรินนัดจวนวันเงบุระวางอินกับฝักเล่ไหมPathianตีลอมตุ้มนั่นลีริลรวนปูฮีกับฝักอันนี้เกยจวนมาเซอันกุรันบัวอิสุคริสต์เรากัลชันเลี้ยวางข้าอินเจียกตัดลวะจู่จวนกัลสวลนัดเจียจวนี่อิสลามฮิตละมวนนัสสักขวานี่จู่ที่ละจวนสวยดูนี่เทียนกุดันพระอิสลามรินนัฮิตละมวนนั่นนี่ก็เชนอมเขาเวงเต็นเห็นอัตละมวนนักเล่นตัวนี่ทำมวนน่าจุกลันตีร์ตัวนี่ดูนักบุลชุ่งไงแต่เห็นappoเฮียนทำมวนน่าจุกลันตีร์ตัวนี่อิสลามนั้นมินจิตตีร์ดานาชวนกันกัลน่าเพียงคอยappoนี่เสทำมวนน่าเล่นเซลตัวนี่ที่นี่
Islam hi tharum thona tel lo sual na ni lo Islam hi mi sual ni lo terrorist ni lo Islam hi thlamwan na ni ina thona ikalna pianga ibulom te khan nuam ti ro se thlamwan na chang ro se mun khata changa mun dang an transfer che ni ya ikalna pianga thlamwan na thlen zero I thi nuwa po an ngai tur che ni he pa hi ka van ngai tak em Islam hi thlamwan na ni achan chu kan pathian biak hi in an wang ani kan pathian biak hi thlamwan na ni boka chu automatic in pathian biak chu thlamwan na pathian ani anga tiro achan chu ke chuan pathian mun khat kan bia ni ti coloring renga Islam hi an mani nan shifia dana chuan thlamwan na ni ya mahse Islam rin na omte kan soi ni lo Islam mi tam takte chu indo hli randu an hriat chian lo wang an rin na an hriat chian lo wang te pawni thei nia Islam rin na thlamwan na ni ya mi tam tak hne na thian ka lo soi thin sakhuana le nangma omdan le nangma ngai tu dan kha thili nang lo takani kati thin a ming chu alhaja ania chu alhaja ti dan ani hei alfa ti dan thin ani Islam chuan do theina min zirtira in Țhenawmte chunga do theinai ne ya I thian te chunga do theinai ne ya mi zong chunga do theinai nei chuan om zia chu thlamwang takini khosa ti na ni tekhin nan Ramadan thla chuan Kristian te nge point Ramadan huna Ramadan thla kan om tian ria khoilai huna po chumi thla chuan a thlamwang em ralmuang em thin eng ma chuak ngai lo in dona chuak lova in sualna in how boy na eng ma om lo ke po Islam rin na chu thlamwan na ni kati vetlat in Quran bu khan thadro twal thadro ti in ziakem ai ziak love eng sakhuan na ma in chu tiang chuan pom lo an le khabu an ziak lovang sakhuana zong le rin na zong hian pathian ne na kanin zom na tur hi ngai pawimawh bera pathian ne na kan kir le theina tur hi an gol berani ke pon muslim thian tam takalo nei vea mi thlamwang le mi ralmuang takan ni ti poka ria Kristian kan ya wanga soi ringot kanilo an thlamwang tak takalom ka thian te kha TV kan lo mu ve thin terrorist house an ni chu extremist an nia an rin na tanga kal sol hawan ni chu tiang chu religion zong an om vek an rin na te hian la ur sun lu tukan kal sol thin khoya pon om vek an ti lo tur pui an rin na kal pelian an ti thin ani chu wang chuan hei ka pom thlap Islam hi a religion of peace ani ti ka pom thlap sakhaw ralmuang ani ti ka pom thlap e heng thu te hi pom lo piang chuan an soi teule Bible chuan ti hana lo soya mihring chu amma rin dan ang khana om thin ani ati Islam hi religion of peace rin na ralmuang ani chuan eng wangin nge ti luina thilan zom tir thin chu tiangai ti ani lo chuan I thiang ti te eng wangin nge Islamic State rang kan kalna te Kristian pastor thu soi tur te po an lo that mia tuna nge po kaduna ala thleng me kanilom ni no pakhat chu pathian thu soi turin akala anni chuan khongai na omlek lovin an ti du da an that tang nge ni kha anni soidana chuan pathian a soi chia an tia thitla kani an ti an that nge ni ke ni Kristian te a chuan pathian in mi nun lalak theina dan tu ma pelo Kristian te chuan pathian hmangaih nei kan puak chuaka kan sual te tleng faya chandam kan lo ni theina na ama hnen kan thlen nge na turin ralmuang le thlamwang takin kan hril thin kan soi thin kan mamo ber chu chandam na hiani chung in thil ti sual te hrethiam tur chuan chu kan chandam na chuan kan thil sual lo ti to ter min hriat chhuatira that turin min ti lo chandam turin min ti zawk eng wange saria rin na ruki ruani chuan I ruk na kut lam kha I ruk na kut dinglam ma velam kha tan bun sakani angati an ke an tan bun saka an tan ro an rel sak thina ni lom ne in chir na hun po pelvin an tan ro an rel saka an kut le ke an tan sak mia ni lom ne Islam rin na ralmuang le thlamwang ani chuan thil sol ti tu te tan chan sin peturani an nun na an thlak dang lam theile na tur chan spek turani voi khatan thil ti sol khan ro rel sak mia lovin an tana in chir na hun te le ngai dam dil na hun tha te po pek ve turani don lom ni he thila hian setana in rol ti chiang hle mai chunga lo thok thlaraw chu thlaraw thiang hlim ni lovin thlaraw sol ten ni chung kan sol na laka ta min tleng fai tu tur le min ngai dam tu tur chu mi hring ni lovin pathian chawani video a po thil thalo tam takkan mu fo thin not lama Kristian sipai ta po an that mia ni lom ni Kristian an ni wang mai nan that mia Islam hi sakhaw ralmuang ani chuan enge om zia ni Kristian an ni wang mai an thi na chan kha eng wang nge ni ka hrethiam lo min an hril fia teu Kristian te mosque le muslim in khom na vakalin tu man va that ngai lo in mutoyam in hrengayam tu manom lo chu tiang le han ngai to teule tu rin na nge ralmuang zawk
Islam hian in tha boy na hello thleng na sa to hle a video apo kan hmuna sa Islam hi sakhaw ralmuang ani chuan engwang kha tiang thil kha thleng nge ni in thu soile ataka thil thleng hi opposite hlir ani ain ang lo lutuk ka ngaihdan chuan thil hi kan hriat sual wang te pawh ni chek thin amaro chu ama lo hriat tawng kha ke chuan ka tong ve lova ani chuan muslim shrim kha chu an sual vek le an boi thlak vek angai te pawh ni mai thei amaro chu ke ro kani lo keima experience le kalo ton to bak engma soi thei ka nei lo engwanga he thil hi soi nge kani ti chuan ataka kan lo thil ton to te le news chi sang le online video chi sang kan lo muda na tang chuan tin keima ni Nigeria ram chung nge thil thleng te le ram sang a thil thleng te huat na hlirin an khata sakhaw ralmuang le thlamwang ani te chuan in ram Islamic State ka local huna Pathian thu ka hril chu min phal sak nge yanga yang ka du anga ka min phal sak lawani si chuan eng tin nge chu religion chu peaceful ani kan ti theyang eng tin nge sakhuana ralmuang ani kan ti theyang ni a thlamwang theilo reng khatiang chuan zolnei Muhammad an hen an kala Pathian mit hmuh thil sual ber hi enge ni tin an zota Prophet Muhammad chuan thil pathuma hril pakhat na chuan Allah le Pathian dangi bekop turani lo tual tha hi sualani tin pathum na chuan nu le pa te thu oilo hi thil sualani bokati thil pathum chia hril chung thil pathum chu Pathian mit hmuh thil sual ber ten ni ati Islam rin na hian tual that boy turin min hril lo hrim Muslim an ni lo wanga mi that tele in tha boy na thlengani chuan chung ho chu Muslim tak an ni lo ti lo hriang che tin chu tiang reng chu Islam in a zirtir lo hrim Muslim a hian sual tak kan nga Kristian a po chu ti tho chuan yang mi sual tak an om Yorubas chuan ti hian a soi khoya po kalula sual na hlir ani sual hlir in a khatati tuma reng thafam kim kanom lo Muslim te pon that cheu an bom vaka mos te pon bom chung ho chu tu ten nge ti Kristian ten ni lo ti kan soi thei le nem chung ho chu terrorist an ni a mi sual an ni Muslim an ni lo Kristian lan ni bok hek lo Islam rin na chuan chu tiang chu kan pom lo reng Pathian thil siam moi tak eng tin ngei tha theyang nangma kha siam tuini lo weng tin ngei wa tha ri ngot theyang ni chung ho chu Muslim an ni lo tiai soi do ani chuan Muslim an ni ti hriat na chu mi reng an tha don in Islam in an cham kwala chung ho chu Muslim an ni lo tiang mo khang kha Quran nen combine suang che lo ti fe boka Quran chu shanani Arabic chu shanani ngai pol suang che kan Pathian online Quran zianan Arabic chong manga thilrang an soiponi thei chu wangin Muslim an ni kherlo chungin tha boy na vela omtele mi that tu te chu Muslim an ni lovantia Kristian an ni awanga mi that boy tela chuan Islamic State kan ni antia ram then khata chuan Muslim pasali ne ni chuan idikna zong kha pai sakle hlip sakiniang entirnan Malaysia Muslim pasali ne ni chuan I Kristian rin na zong le ilo ti thin le ilo practice thin zong khatli thlak sakiniang ni china ka soi khaila hriam sakhuana le do theina hi a hran ve ni ngai fin suang che tunai soi le Sharia law chu a hran dai Nigeria hian constitution kan neya chu constitution do dala thili tiani chuan ko ta hruai luinianga chu thil swal ti tu pa chu thina dan an pe a chu tiang deuh hlek chu ni soem nia chu tiang thil swal ti tu chu ngai dam turi ti na em ni Sharia dana chuan anin chhuwa sanin an tong trai theya an poisa te pona dain an tong traya chu dan ani tu man zonan zo thailo dan om tlat chu dan chu da bo photro Muslim hovin Kristian ten du lo wangin an that ti te chu dot vekani Kristian pastor chon thu soya tuma an thata chung vel zong po chu dot vekani nia chang chon thil swal kan lo ti te poni mai thei then nu soyang khan then khat sakhuana lo sun lu tukan oma chung ho chuan ni mai chung Muslim extremist anti ho chuan Quran lekha bhui an chiar ngayam an chiar ngai teulo chung te wang chuan Islam hi ralmuang lo iti thailo adik thailo Islam rin na hi sakhaw ralmuang ani Muslim pakhatina thil swal le thil dik lowatia wangin Muslim zong an swal ti na ni lo tuna de hen Kristian le Muslim kan in debate ania kan in hial ta vak kan in akhum bora mahse chu ta chuan ke hi tong kam nem zawk ka thana ngai ani ke chu ka in pha niam mayang kha ni sakhuana ralmuang kan ti chuni Yoruba rama chuan Muslim le Kristian te lung rual takin kan chengza kanin ti buai ngai lo chu tiang thil chu north lamai ti thailo south lama Muslim anamang ti pon ring lo Nigeria rama ani south a chuan lung rual takin Kristian le Muslim te kan chengza mahse north rama chuan chu tiang ani tlat lo Kristian ten ti du da lutuk
chu voin ni thlenga thil thlenga ni mahse ka thian te hian an pom du tlat lo ke chuan thlamwan na hian pom lovani ti ka soi thei chia lo chu ti ruale ro chuan pastor ro ka soi kha ka pom thlap tho a chan chu Isu Krista ring lo tu te chuan an du an tingam tlat Isu Krista hi lal le chandama ring lo te tan thil swal ti hi ol sambik riawasin thil swal ti poilo ti na ril ru hi om matlat Islam is a religion of peace anti mahse an ril ru chung ril taka chuan in do na hlir omani ti hi ka rin dan ani ka faten sa khodang an pom du ani chuan ka support ang ka pom puyang ti zona ran siam le he tuin nge pomang han en le te hang hei tu manan pom lova chu vain an pom lo dan chuan soi don ani eng wangin nge kan pom lo ti chuan pathian kan fak dan le kan biak dan hi an ang lova chu wangin ka pom thei lovani Isu Krista khovela lo kal chan kha pathian hne na min shwai tu mania chu wang reng chuan ania soi ke hi kong le thu tak le nun na chukani ke ma tang lo chuan tu ma pa hne nan lu lovang ti ni chu wangin ka fa thei mei dila an kal ka phal lovani ka fa chuan swal ngai dam na chang turani ka fa chuan swal ngai dam na changin vanram a khena lut turani hei hi khovela thil pawimawh ber chuani hei hi hlam chiani chuan engkimi chan vekang prophet Muhammad chuan ti hian min zirtir chung Arabic tongai soi te chu kan hre thiam thenge man soi fiala nie Quran chuan ti hian a soi ifa te chu kum sarian nia tangin tong trai turin shilro kum soman ni po an la tong trai lo fo ni chuan hremang che tin khum hrang amutir toro aom zia chu an no pan lai tangin kan zirti turani mosa in kal huna po nang mani chawin kal lawla in fa te nen kalang cheu an no pan te te atangin thu tha le thil tha zirti ro ti nani an no pan te te atangin in rin na chu hreve ro se amma sabbera chuan ka fa pa hian muslim ni athlang turani lo athlang thailo Christianity hi kong dikle nun na chuani ison ti hana soi tu porin na hoisana piang chu vanram khi mutla kanilo ka soi tong khan Christian chung ko ka lo piang ka lo seiliana mahse ka nun na le ka engkim ma hi isuan hena kumsang ni somni khan ka peya ka in hlana ka nun na isuan hena ka hlana tang khan ka khovel mudan zong te chu lo dang ta vek mai ni ka hlim hlia enge ka ril ro om kha ka chiang ani thu dik ka hria ka feel the ni ka local to na hun tam taka pathian thlara vin min khoi to ni pathian thlara chu ke ma omani ti evidence ka fia the ni fia na chu ka hmuwa evidence ka hmuwa pathian in min om puyani ti ka feel theya chu evidence chu ka hre thei boka tuna han ngai to taila ka fa pai ne mo ka fan nui ne mo Islam sakhuana ka țawm don han ti ta se chu naw chu ka fa tak ani don em ni ti ka ril ro lo om halani a chan chu ke ma le ka taksa ka feel chu ka hre chianga chu tiang thil chu ka ti theilo ni ka pom theilo tune kan thu soi zong te ngai thlak no hian ka fa pa le ka fanu te chu engti kong ma in Islam rin na ka zuan lu tir don lo hrim a theina theilo ani po hian thena lo soi vea ke pon ka ti theilo reng kha tiang te chu tiang muslim mi pamel thatak tak te han ngai to te chuan engtin nge ka fa te Kristian ka in le tir ngamang ni kan pathian biak in ang ti soi tu te ngai to na hian ui zat thlak em na chan chu hei hiani an man ni nge nan soi ni kha ka fa te chu muslim ka ni ti don lo hrim an ti vela a chan chu Kristian rin na hi thu de ka ni ya an ti vela Kristian te pathian le muslim te pathian hi angkhat ani in ti boxia kan pathian biak hen khatiang khana ngai to don lo hrim pathian kan biaka in ang ti hian kai toy don tai la ti hian kan pathian hi chatuan nun na ni khovel to pa hian chatuan nun na kan nei dona chu ber chu Isu Krista khovela local chan poni engtin nge pathian ni lal le chandam tu ta na kan pom theyang ti hi local chan ber chuani a chan chu pathian in khovela mangai em ati chuana fa pamal nei chuna pe a ama chu tu po ringa piang an boral lova chan daman om zawk na chu local chan berani a chan chu he khovel hian boral na konga zo meka amar chu kan boral nuwa ralmuang taka ama ne na kan sen dun theina turin afa pai so Krista chu lal le chandam tu kan pomangai tlatani chu tiani chon pathian fa pa chu tu nge ni Isu hi pathian fa pa ni Isu Krista chu ilal le chandam tu e pomatang chia khan nang po pathian fa pa voilo ni don ani tuna kan na tho ber chu pathian mangai na hi puan dara ama chu lal le chandam tu poma piang chu chatuan raman chen ve theinan ti hi kan thupui berani tihan thupui khel tur top beran ron da le a Țhenawmte ngai sakle hmangaih hi sakhwa aina pawimawh zawk tiani tu ten nge pamanga tu ten nge pom lovang lo thlirang an ban an phar veka engen soidoni lo ngai thlang le sakhuana kan ne ni chuan muslim kan ne mo Christian kan ne mo I Țhenawm khoveng te hmangai lovani chuan chu I sakhuana chu man tlak lo enga tan mani lo an lai na soifia na chu hei hiani
dan tha le veng te hmangaih ani Allah chuan ti hana soi midang mi ze tha nei an omani chuan chu en ton la I veng te hmangaih ro ti ani thil thai nei chu sem kwal la I ngai sakani hmangaih ni ti lan ti rang che tin har satna te an nei ni chuan tan pui la thlamuan la I thei ang zel in tan pui ang che sakhuana chuan veng te hmangaih na keng tel tur ani Kristian te rin dana chuan nangma in hmangaih angin I veng te po hmangaih ro ti ani I veng te chu engang mi polo ni ro sek sek I hmangaih tur ani I suwa zui tu kan nia tin I suwa khan mi suwala hmangaih mi suwal ten en po chol huyan kil dun fau thin I suwa chu mi suwal le mi trop tak no chi zuar te po ni se a hmangaih em vekani chung chu ke mani na kan lo ti ve tura min hnut chiani mi re thei te hmangaih te le tan pu ngai te tan pui te kan ti turani hmangaih na kan nei lovani chuan Kristian kan ni lo ti na ni a chan chu Pathian hi hmangaih na ni miau sia Pathian chuan khowela hmangaih em a ti ani kha a hmangaih ati khowela hmangaih em a chuti chuan a fapamal nei chhuna pe a ta hian dan pathum țawm rorel tu no pang tak pakhat I suan hena local khan dan somjinga ropui berkha enge ni tina zota ti chuan I suan ti hena chang ani I Pathian chu thinlung le ti tak zetin hmangaih turani a panhi na chu hei hiani nangma in hmangaih angin I Țhenawmte poi hmangaih turani I veng te poi hmangaih turani tiani sakhuana engma soilo hmangaih na chawani soini nangma chungai ti du lo chu ti lo la nangma chungai ti du angkhat I Țhenawmte chunga po tiang che ti na ni chu hmangaih na omzia chuani korin thon khat bung som pathuma lo soyang khan kathil nei zong chu midang te hena pemaila hmangaih na ka nei lo chuan chang thuma ti hena soi ka nei zong mi re thei tan pe vek maila halral turin ka taksa po in pemaila hmangaih na ka nei si lo chuan ka tan engma ani lovang hmangaih na chu wangin hmangaih na hi sakhuana ena ropui fe zawk ani ani hian ti hena ron soi ve le a sakhuana hi hmangaih na ni atiani hmangaih na kan nei lo ni chuan mahse mo biak ina kale mo khan omzia nei lo I veng te chunga do theina le hmangaih na nei lo chuan engma omzia nei lo keini Islam chuan in hmangaih dial hi min zirtira Kristian in niemo Muslim in niemo in hmangaih dial turani tiani chu pa chui niemo chu nu chui niemo mihring kan ni chung chuan kan in hmangaih ton turani Christianity hrim hmangaih na nia hmangaih na tel lo chuan Kristian ani thailo Kristian te hian vision pakhat kan neya tin mission pakhat kan nei tel bok chu khovel chan chua hiani chu wang tak chuan ene Pathian ina min hmangaih ni Kristian te na kan ber chu khovel swal boy tang mek te Pathian tharau tran puina zara chan chua hi kan na nia chu Pathian tharau hmangaih na in Isu Kristian ama tlan sa te chu abang mi alova nikin nia local le huna ama ruala min hruai chho vek chu tum berania nikin nia local huna ama ne na cheng za tura min hruai hi tum berani ole kanin kom na chu top ta etin an trin dar ta ni ole kha in kom ho na debate kan ti zawk don nge khan tu nge chak zawk airin tu nge ne zawk ti kha komena khanin lo ziak don nia